EVS Chapter 9 Changing Families Explanation in Mizo Numami te sa ngale na nuite heng milem te hi enila enge soi hau tur kan nei lo thirang ule heng numami te chung kwa chuanin thil himom tak mai lo thleng thara numami chuan nau te thar mei chia aneya u nau nu thar. Look at the pictures and write. Heng picture te en hianin chang ro le. Who were the members of Numami family before the arrival of her baby sister? Numami te chungkwa ka no te lo pian ma kha nin mi eng tu nge kan lo chiarang. Numami's grandmother grandmother, father, mother. Helaya tar mit bun hi apati lo tila uncle and Numami. And vain mi panga ania. How many members are there in Numami's family now? Numami te chungkwa chuan tuna mi eng zange lo ta kan lo chiar liang. Grandmother, father, mother, uncle, Numami and with the baby and vain mi paru an lo ni ta ani chu. How do you think the life of Numami's family members have changed after the arrival of the new baby? Ingtin nge Numami te chungkwa khanin no te lo pian nu khanin thil danglam lo thlenga irin entirna heng zon te hi kan lo chang lenga. How will Numami spend her day now? Numami chuan ingtin nge ani tin nun kha lo man ta kang. Numami chuan ani tin nun chu naute nan te naute lo engkol la anu lo pui nan ten na lo mang thei to nga. Chuan what new work will her mother do now? Anu chuanin engtin nge eng na thar nge lo nei ta kang atia anu na thar lo ti tur tak te chu naute engkol ei tur pek te azun le ek thiar te athom no thlak te bual fai te naute engkol ka anu na thar lo ni anga inchung engkol mei ba ka kan. There will be a change in the daily work of Numami's father, grandmother and uncle with the arrival of the new baby. Can you tell how? Apa le api le apate te ni tinuna khanin no te lo pian awang khanin ani tin na to khan thilin thlak dang lam lo do na chung te chu enge niang atiani chung te chu anu te anu kha an pui thina nga in chung che tha te na tho ha te khanin chang chuan no te te pon lo engkol puyanga chu ti chuan ani tin nun kha alo in thlak dang lam to don ani. Has a small brother or sister been born in your home or in any house in your neighborhood? Ina emo in venga in chenoma no te mi pa no pangte emo mei chin no pangte thar emo piang an omem. How does it feel to have a new baby at home? Ina no te thar han nei chu inge dan nuamin ti em nge nuamin ti lo. How have things changed at home with the new baby? No te lo nu chuan ina khan ing tinge danglam mo no te lo pian chuan nuam viau thea alo nuam lo poni thea ma seng in tlang pui no te lo pian chuan nuam kan tia ina khan in thil danglam nge lo thleng ina chuan in no te an lom chuan kan lo bing cheng lo wa thom dim te lo nga ya chuan no te om te lo nga ya chungkwa kha na kha kan an nga le zwala kan lo in sem na sa le zwal thin ani. Find out all about the youngest child in your home or in the home of a relative, then write. In chung te ema nang mani na emo no te piang alo chuan no te chan chin chu azawa in lo zong chuak vekla chuan hnuai zon te hi lo chang don ani. When was the baby born? Eng tika nge no te apian. Is the baby a boy or a girl? No te chu mi pa nge mei chia ani. How are you related to him or her? No te nen chuan nge in lei china inaw nge ania inaw mei chia nge inaw mi pa nge ani dan te ini fa pa nge ipate fa pa nge ani ti te mo katiang khanin. When was the baby born? Where was the baby born? No te ka khoi hmuna nge apian ti te. Who does the baby look like? No te khan tu nge achun. What is the color of his or her hair? No te samrong chu engang nge. What is the color of his or her eyes? No te mit rong chu engang nge. Does the baby have any teeth? No te chuan ha anem. What is the baby's length? No te sei zong kha eng tia sei nge.
How many hours a day does the baby sleep? Ni kata dar ka ring zange no te ka amut til chin. What different sound does the baby make? No te kan athom eng ang sang sang nge siam chin eng tin nge a tra ina oma eng tin nge anu hi na om ti te. Who does the baby stay with most of the time? No te chu atam zo ka tu kya nga nge a om chin ti te. Chuan stick a photograph of the baby or draw a picture in your notebook. No te lem kha I notebook a khanin ziak la emo a lem kha bel ro a thalak bel ro atiani. Te sanga pa chuanin an office atangin lekha adonga lekha chuanin apa chu kai sanga khopui danga ka na in son nga ya ni ti kha aron ziaka chuan hen te sanga khanin apa khanin khang lekha ka chung te hne na khanin a han mu a chu chuanin a chung te kha eng ril rung ya putti rang ti ngai to theim a chung te zon lo phur viau thea an lo phur viau lo thei bokani chuanin te sanga alo apa lo in son don ta ka in chung kwa chuan eng thil dang lam nge lo thlengang en tirnan te sanga te kha tu te kya nga nge an in son huna khan khoi lai huna nge an va che nang chuan khoi school a nge kal ta kang ti te thian thar te nei ngem ti te chuanin in chung a zo na dang om le thei chu anuam kha lo ti lo viau theya heng zo na sang sang te ka ngai to chuan mo masengin an in sun huna chuan apa hawin in thar te an lua theianga chuan school thar te po khopuya khan an zonga nga in mi theianga thian thar te po school a chuanin alo omanga alo siam thar le ve thei mai don ani chuan in chung kwa hian in ang mani chung zinga tu te emo na awanga lo in son te an omem in son pha anga in chan te an omem chuanin he thil in thlak dang lam hi engei dan in school a emo in class a emo tu emo mun danga tanga school danga tanga ron in son an omem ani lo chuanin chutiang chuan omani chuanin I lo va bedon ania mi pa mo mi chem po lo tang se chuan khoi mun atanga local nge ani ti te izo tanga a school hlui chu anuamem eng ang nge ani ti te izo tanga helaya an school in school le a school local to na thin te kha enge a in an lo na te izo tanga chuanin nuama ti nge ati lo ti te kha izo don ani na noi te chung kwa chuanin voin hi ni hlimom takania a leichin hnai a unau pa pakhat chu nupui anei dona chuanin henga na nui he thil lo thleng hian na nui te chung kwa thil dang lam enge lo thlenang ti kha kan lo ngai ven le don ani chuanin na nui te mo nu a mo mo a u nu pui tur local na chung kwa local san te chung kwa khanin dang lam na a lo thlengangem eng dang lam nge lo thlengang te ani an a local san chung kwa te khanin na nui u nu pui tur chu an lo ngai in an lo ui phian theya chung kwa tangkai takin a chung te pui tu po lo ni theya an lo ngai em theya chung lo po chu thil dang tam tak dang lam na kha a lo om thei ani chuanin inu te ini te mo inu te mo in chung kwa ami kha biala an nun kha pasal an nei hma a an nun kha enge an tinge an nom dan ti kha izo don ani chuanin adot le chuanin an chung kwa khanin mi engza nge om enge an ti te kha izo don ani chuan adot le chuanin in chung kwa tun hnaya nupui pasal nei an omem tunge ani ti te kai lo zong chuak bokanga I classmate tu te emo hne na khanin an chung te hne na khanin an chung te an in neya enge thleng kha thil thleng zong kha adot le ha chuanin I lo zo tanga I lo ziak le don bokani chuanin eng ang chaw nge an siam ei tur eng ang chi nge eng special food nge an siam kha izo tanga chuanin mo nei tu le mo khanin
an thom no hak te kha eng ang nge eng ang chi nge ana lem ti te kha izo tanga chuan eng hla nge eng lam nge eng tin nge an lama eng hla te nge an saka in nei na khan alom na khanin ti te pawh kha izawt dawn ani chuanin i nei na lo kal tawna khanin ilo eng tin nge i hmuh thil enge i hmuh mi te kha eng tin nge an in chei ti te in nei dan te kha eng tin nge pastor te emaw khatiang te khan eng tin nge mi kha in nei tir ti te eitur eng tin nge an siam ti te emaw i thian te nen an nuamin ti em ti te kha ilo ziak dawn ani chuanin chung ang in neihna hmuna in thil ti te chu a lem ilo ziak anga i thian te pawn an lo ziak ve bawk anga i thian te nen te khanin in lem ziah kha in en tawn sak dawn ani numa mi te chhungkua te sangi te chhungkua nanui te chhungkua te khanin a chan leh awang hrang hrang awangin thil lo in thlak dang lam kan hmu a chung thil lo in thlak dang lam te chu a hnuaiah hianin a chan kha kan zawt kan ziak dawn ani numa mi chhungkua khanin engwangin nge thil lo in thlak dang lam numa mi te chhungkua thil lo in thlak dang lam te chan chu numa mi naute thar hmeichhe naute thar kha alo pian wang ani a naute lo pian hnuah chuanin numa mi nu chuanin naute enkawl a ngai wangin a inchhung che ta hna te tam tak kha a duh angin a khawih thei tawh lova chu wangin a pi te a pa te a pate te numa mi te puina te a ngaia chu wangin chhungkaw member tin te kha tang rual taka naute kha an enkawl a an duat a ngaia chumi rualin inchhung hnathawh te an in tawi awm a ei rawng bawlah te khatiang khan an in pui tawn dial dial a ngai thung ani in te sanga family te sanga chhungkua hianin eng tin nge dang lam na lo thleng kan lo en le anga te sanga chhungkua chuanin a pa in promotion maw kaisan na an office atanga a dawn awangin alo dawn awangin dang lam na alo thlenga an ni chu khawpui dangah an in sawn a ngai dawn a te sanga te pawh an lehkha zirna te an sawn a ngai dawn a khawtharah in tharah te an chen a ngai anga a nu leh a pa te nen in luah tur thar te an zawn a ngai anga school thar te an kal a ngai anga chuan thian thar te kha an siam kha a ngai leh dawn ani chu chuan te sanga te chhungkua khanin nasa takin dang lam na a thlen dawn a te sanga te chhungkua a nu leh a pa te an zavaiin an ṭan rual te an in ngei leh zual te a ngai dawn ani nanui te chhungkua chuan eng thil dang lam nge lo thleng kan ti leh chuanin a unau pa khanin maw nupui ani awangin a unau pa nupui lo thlen hnungah chuanin unau nu thar an neih belh dawn a chuanin chu chuan in chhungkua khan dang lam na nasa tak a thlen dawn a a unau nu thar lo awm hnuah chuan chhungkua te pawh an lo tam belh sawt anga chuan hna te pawh an lo in daizai sawt mai thei a chung thang hrang hrang te kha alo thleng thei dawn ani kum upa tawh lam pathum kawmla pakhat chu in chhungkua atangin pakhat chu i hrian te chhungkua atangin a dang leh chu in then awm vel a hmel ami te atangin chuan heng zawna te hi lo zawt anga a hmasa berah chuan helai hmunah hian engtik atangin nge in chhungkua in lo chen tawh tih te i zawt anga chuan a dawt lehah chuan helaia in lo chen hmaah hian in chhungkua hi khawi lai hmunah nge in chen tih in zawt leh anga a dawt lehah chuan tun hunah hian in chhungkua mi engzah nge cheng in tih kha i zawt leh anga a hmasa berah hianin your family inchhung te chanchin in ziak anga a dawt lehah friends family thian te chhung te chanchin dawt lehah neighbours family thenham te chhung kaw chanchin kha in ziak dawn ani chuan a dawtah khuaishon dawtah lo kal leila in chhungkua hianin kum sawm liam tak khanin mi engzah nge awm tih kha i zawt dawn ani chuan a dawt leh a zawhna ah chuanin kum sawm liam tak ah khanin in chhungkua khanin engwangin nge thil in thlak dang lam alo thlen tih kha zawt leh dawn ani chuan a tawp ber atan chuanin heng thil lo in thlak dang lam te hi enge i ngaih dan chhungkawtin te hi kawngkhatin emaw eng tin tak emawni an lo in thlak dang lam ziah thin a i chhungkua te hi a in thlak dang lam ve em
ipi le ipu te hun naupang an nih lai khanin an chhungkua kha tunang reng hi ani em le chuanin Paul thum in zirlai class 3 ini laia chhawni te chhungkut family tree chhawnis family tree kami kan hmu ka in la hria em le chuan nangni pon khati hun la khanin nangmahni chhungkaw family tree chhungkaw thingkung maw in tla chawn dan kha in lo ziak tawh a tungkumah hianin kan ziak tha leh dawn ani notebook ah khan lo ziak ula chuanin in pi leh in pu te kha naupang an nih lai khanin an chhungkua ah khanin mi engzah nge cheng tih kha in lo zawt anga chuan in notebook ah khanin chung an hun laia an family tree kha chu family tree in siamah chuan nangmah emaw i unau nu emaw i unau pa emaw i nu leh i pa emaw i in hmu ve em le chuan tuna in chhungkua a chengzat te family tree kha siam in notebook ah khanin siam leh dawn ani chuan he family tree ah hianin nangmah leh nangmah kha i in hmu em chuan in chhungkua ah mi engzah nge lo awm ta cheuh tih te tute nge khawiah nge ipi leh ipu te chu an awm tih te khami family tree ah khan chuan nangmahni family tree leh ipi leh ipu te family tree kha i inkai kin chuan i in chuanin an no pan lai hunah te danglam na te kha eng danglam na nge lo awma khang ipi leh pu te hun lai leh nangmahni hun laia chhungkaw in thla chawn danah te naupang khatiangah khanin enge in an lo ang lo awm tih te kha hi an dawn ani chuanin school lampangah chanchin kan lo chawi tawh anga chuan eng thleng nge lehkha zir i duh chuan i nu leh i pa te khanin eng thleng nge lehkha an lo zir ipi khanin eng thleng nge lehkha zir theihna hun a neih tih te chuan ipi khanin eng tikah nge pasal a neih tih te chuan dan ah khanin mipa leh hmeichhia te khanin eng atangin nge pasal an neih theih eng hun hmain nge pasal neih an phal loh tih te kha i lo hre ve tawh ngai em khang te kha i lo thlir anga chuan hmeichhia tam tak kum sawm pariat an tlin hma a pasal nei te a awm a that a tam tak te chuanin school te an chhuahsan te a ngaia thawn thu a tak tak a thil thleng ente nan Susila Ranga Reddy district hmuna chengte pasal an neih hnua school a kal leh lehkha zir leh te khatiang chanchin te a awma chuanin ani hianin an khua a panchayat maw an village council te tanpuina te mangin school te kha a kala lehkha zir leh ani chuanin panchayat chuanin naupang te chu an infiamin lehkha an zir tur ani a nupui pasal an nei tur ani lo ani atiani chuanin Andhra Pradesh ah hianin mi Paul pakhat hmeichhe naupang pasal nei te in special camp an buasaih thina chutah chuanin lehkha an zir leh theihna school ah an kal leh theihna tur khatiang ang atan khanin camp kha an buasaih sak thina chuanin Jangama leh Chiti te chuanin ti hian an sawi a keimahnia lehkha zira kan ke a din ve theih hi kan duh an tiani chuanin hmeichhe naupang te pasal an nei theih hun hi a naupang berah kum sawm pariat chin ani a mipa ten nupui an nei theih hi a naupang berah kum sawm hnih pakhat ani